Voin hi thian tam takina min zo thin angin computer password ka theng hele ang tin nge password ka reset ang le a block vek to sian tia hei hi security ida dana zir khan adang dangin ti dan kong oma chuan hei ka background noise hi atam deuh hleka ka fanu hi ka om phwa tv enamin thethiam don ania chuan kan sainon lenge hetiang computer lam tele open box ti te review na te tui lawani po khan khongain min unsubscribe mai lo khan lo slide liam puat la idu zong video ka da huna min lo en sak le donania ti kha kan soi masale duni o hei big hi hp computer ania power hi kan on chinanga Acer poni se Asus poni se Dell poni se hi ati dan hi katin hem toin angtlang puini ole apoimo berchu computer hi siam don mo engpo di don la a battery hi power hi plug ngei turini power hi I charge pha ngei turini chanchu isiam laklo lai le ti laklo lai ten power thi thut khachuan a chevek thayani athiam soidanin ke chun kala tong lova ti khani sela ole ti hi nita a hei kan met chinanga heta hian space kan metanga te kan me hian password chumin deal ve nge ya password hi ti hian a chulu ta password a chutlu hian ti hian ron omtlat chelani chu lekha hi en chin ta ila this sign in option is disabled because of failed sign in attempts or repeated shutdowns. Use a different sign in option or keep your device powered on for at least 2 hours and then try again. Atien ziaga hei hi ka try to atia ni zan po zan khuwa in ka tia a thai chuang mi alo atia a chu tia ron keng chu ni a hei hi security da na zirian sign in dan hi reset kherloin oma amar chu engmar he to lo vai reset nge ngai ni chu ta tak chu eng tin nge ka log in thai si lo ka reset ta kang ti kha kan en chin do na ni ole yan en chin ang oni a window computer re hi a company zirian hei hi shift ain tia shift ania mun nia om nge heta le tinglama le veilaman shift hi omani hei arrow chawzong om hi hp company bi khi jo ang ting en da ti jo tlang puin pause ti tanan data shift ani mai hemi pani du zo ki hemi met pha he ni restart angai do ni ole eng ting e ka restart angi ti chuan heta hian restart na button hi hemi dinglam pangkil hnuai hian a pelo che ni chuan hemi power ti hi a pek lo che chuan heta hian space hi voi khati me zeu chuan aron pe mei don che ni heta hian power zone a heni lu tanga chuan heta hi restart don ni amar chu restart ti me ma hian enge I me ang ti chuan shift heizo komo pakhat khat kam het chung khan hei kam het don ni hei hi ni ho hei mo hei hi ni lopon heta mi po hi thai chuan restart a heni lu dona I click main shift im hetanga shift me chuin I restart ang chuan aron in restart anga hei chu I computer a chakta na zero khan a processor te a ram te khang zong a chakda na zero khan minute khat po ni thaya second som po ni thai a restart to nu chon tikhani thlanga hei hi ron lang dor ani screen a hian chon hei chu in share thiam veka ka soi fia kher po ngai lowa hei chu turn off pct ni meya hei chu continue and window 11 ti khanita a chon hei use device usb drive hei chu backup ilo ne ni chuan I computer kha cheto po reset po thailo huna siam na tur ni a chon hei kan lu na tur ber choni troubleshoot ti hian reset your pc or see advanced options ti ni hei kan lu na tur ni a hnoi bera hian kalu dona reset this pc oma advanced option ti omni hei hi chu reset this pc ti to pa chon let you choose to keep or remove your personal file and then reinstall windows ti ni ole hei hi ilu na tur chu ni kampet chi ata ka click a hei hi option a peta che ni keep my files ti bi khi chu password kan theng hila reset na ani lo ni tuna computer kha virus te oma engkim me buai nuai ta a buai nuai to khachuan c drive ate thil poimo te ila nei nual ani khachuan keep my files ti zo ki imang theni amaro chu ka soi to ang khan password I theng hilawanga I reset na tang khachona man tlak mi alo ani remove everything hi mananga ya ilo mang sual pala keep my file ilo ti ni chuan aron in restart anga engkim me reset nuwa khan
password problem kha inei le don tho ni ngai ang pok khan chu tiang chuan i restart non le ngai don i reset non le ngai don ni ti kha i hret don ania chu wang chuan an hnuaya remove everything ti hi imang don ani remove everything in man chuan ti khan at thar computer i leitan tir ang che in default i lei thar laka eng software ma ile install ila man ma ang chi khana ron chang lenga background noise tam khopa chuan ko ote po danglam min do hrethiam ram don ti kha kan sei le du ni ole I han en chun zomang onia I click to nu chuan cloud download and reinstall window ni ama chu cloud angai lo ni atlang pun window 10 le 11 big ani hi 10 le 11 chut ama te hian recovery nei savik ama computer a hian hei local reinstall ni amar chu I hard drive a chiat ve chuna thailo ni hard drive chia re chun hi aman thailo cloud atang manangai de lon pen drive ka manangai ni chuwang chon tun bi khi chu engma a chelo password chau I thai hil wang reset tur kan ni chuan local hi ka mang don ta ni local a hian mouse atang ka valu ta tak right click ta ni chuan hei hi I computer chak dana zir hian computer kan reset PC kan reset hian a chang chun rei thin khop maya chon ke chu post product a hian karon ti rang chuan ka ti rang ti kha ji ka I hrethiam mayanga chon ka ti rang lo chon ka ti rang lo hei hi real time ani ting karon da thinang chon hei iti tur zong hil cheni chu hei a change to film ani make sure your device is plugged in ati kha na chin ka soi ka hi battery hi I plugs to film tur ani battery hi poimo khop mai battery kha a computer a battery khamang mai lovin power kha I plug in ngai tur ni ti remove all apps and programs that didn't come with this PC ati he PC computer I leila ya tel lo zong kha chu ain remove vek don I leya I hong chia om ang zong chau kha factory reset ani wain I lei ang chi kha ron om le do ani chu I du chuan reset ti metanga I du lo chon cancel ti nga he ta hian reset ti hi I right click le do ni hei hi amon chuan karon tirang dona hei tunan 1% chau ala kalawangin post video kan tiom je tak chu video karon ti chua don hian ka edit lai khan ka tirang chiam ti na ni hei hi hak don ni ka soi tong khan I computer a chaklo dana zir khan hemi chung hi minute som po ni thei minute som ni po ni thei kha chu I computer a chaklo zir ka ti to kha o kan soi non le anga hei ka background hi beng chenga now om chungin karon ti a achan chu ka siam sa video bo de ya he ka da to mo ka ti kha ka siam non le hatia ka computer la hatia reset ngai ri si lowa password ti ke chu ka thei hil mai lowa henga ka da du de na in mil chau aron om khan karon ti thei thina ni ti kha karon sei non le du ani aron lang lenga your computer may restart a few times atia please keep your computer on and plugged in nati khamo power kha power hi plug in re ngai ne computer re kan siam don le kan khoi don hian apoi mo a software install ang mai na lo wangin a window kan khoi don ani chuan power hi kan plug ngai a amaro chu power plug khain war to ka hardware khoi don khan power kha plug le thei mi alo ani ti ka kan sei le du ni hardware lampang khoi dona RAM te hard drive te kan thak don kha chuan ati chi le mi alo ni khang po kha laptop bi kha karon da le don ania RAM upgrade dan thak dan te chuan hard drive thak dan te khang te karon da le ka tum don ania hun rei tak kada alo chan khan sei le ila hei mitam takin tangkai takin an man don lain rong bol na ang chi te ko than khotlang ta na tangkai taka an man lain mitam tak hian laptop ru ga reset thiam na ta kan hmang le a kan soi to thin ang khan khowela hian thil hi ani dan takin an hmang lawan ti kha silai te po hi an siam chan takin an hmang lawa tual tha na an mangan zora tanga rewak lawa silai po hian men ka plum hal ti khani a chutiang che chon hei thil thapui pui kan da mo kan ti lai hian a hmang tu te na an lo hmang sual rat kha chon kha tiang thleng kha chon kan va control thei big lawa ti ka sei le duwa hei hi encourage na lampang me laptop ruk mang te pona an reset zung theina ta na tia encourage na lampang khani lo ti khami lo hriat sak le donia hei hi ko sang kotla nga te mi ta ta na thane mai taka rong bol ta na mang du
ta na ronda kan ti kha ka soi le duwa hei ko khan thi mun than ka pe chon ko khan te tak tak member claim tak tak kan ta computer siam man te hi tawa ti khan an lo tang kai pui via computer dora chon vocal ta ula ani lo bera dollar an hong computer an hong che hi dollar som nga ni hal thina hetiang ang password fiat lo ang chi te pe chu akhir tian thria atlang puin za tanga zani deuh thon lang chunga mania best buy ka vakala peter pakhatin googles kha abode maya tia chu anzon chu asaka atharan install saka chu mang mai me chon som thum man lai chu le ti hian thlan tura pek ma chu ilo ngak ngaranga chuan ka soi to ang khan hi post product ka khan ka tiranga ni ka hlum rang veka a chan chu rei don lutuka kha avan rei lo ve ti palange a rei te ni mini somli panga se din reya chuan ti hian window logo hi mu chianga heta hian thlanturon pek ta chuan I thlanangai ni English United States nge English United Kingdom ti ta hei chui du i thlang thei United States kan thlanga yes I metanga chuan I ngak lenga ta point ke ni chu Canada kan nia Canada ka thlanga ni chuan hei du i thlang thei thawa ke chu Canada ka thlang do ni yes ka met le a chuan I ngak lenga chu heta po hian hei chu na kina po ji dang lam theya US kan thlang lenga chuan yes I met lenga chuan hei chu du le skip theya yet ngal thei ni language dang khamo ka skip photanga nakina ti le theya chuan ta hian wifi kher ngai ni tuna ma khan wifi tel lo hian thei thina tun nu hian wifi hi skip thei mi alo chu wang chuan wifi hi I man nge nge anga ya internet I connect nge ngai ni ani lo puni phone mobile hotspot ang chi te po khan internet I connect lo chuan I reset thei don lo ni internet I connect hian connect automatically ti so I click lo ani chuan aron zot le don chia kha click lo khan kan connect chinange chuan tuna hian password ka chulu tanga he wifi hi internet phone mobile hotspot po thei ka ti kha chuan next imet mai don ani I next to nu chuan ti hena vir le luwanga hei hi post product sa hian katirang kati kha so tiang son rang don lo ni minute som ni le panga vel zet array don ani I computer chak lo dana zir khan chuan I ngak deuh ngaranga me tur le thlan tur pek ma chu nga zel ni so ta chi ason oops you have lost internet connection atia I connect thale don ni tuna chuan direct connect tur son automatic connect tur son I click anga connect iti mai don ni har lem lo khatalo click theng hil po khan chuan next iti lenga chuan hei hi scroll down kher lo chana chang chuan accept ati thei lo ni a top thleng wa scroll down ngai thlina ta hian I du chuan I create ngal theya I device I PC ming hi I laptop ming kha amaro chu kai chuan tool kati lem lo awangin ka skip don ani skip anga Microsoft account hi sign in kher angai ni ani lo vek pon I phone ne scan te ngai don ama ro chu kai chuan sign in hi tha ka ti zo kha chuan heta hian I sign in du chuan I sign in ngal theya I du lo ni chuan sign in options a soni lu tanga chutang chuan du than tur apedon che ani face fingerprint pin or security ka click thin ta hian I du chuan iPhone iPad Android device in scananga I sign in theya security key pon theya mar chu pen drive a key ida ngai ni kan me chinange hei pen drive lu ro tia kha omjia chuang lo ni chuan I back le benga other ways to sign in so ni back lenga so ti chuan heta hian I phone atang poni sign in thei ti thur khilang chenga I cancel le menga other ways to sign anything ta hian Microsoft account chu I nei lo ni chuan I create ngal menga I nei sa email khan I create mai don ani email is yak lu tanga chumi zo password chuan next imhet le ngal mai don ani ta tak hian restore from a PC zo khi man lo tur ani a chan chu set up as a new PC ti zo ani new zo khai siam don awang a chan chu restore from a PC ti kha chuan boy le kha a lo oma chumi ani wang chuan set up as
a new PC ti zawk hi I hmang dawn ani chuan next imet lenga chuan hei chu skip for now I ti thei ai du chuan fingerprint ania na chini mi khelung oil lo ni le I bek le thei nia chung kila tang hian I bek lenga chuan I du zawk kha hei tang hian a chung zawk ngai hnoi zawk I thlang dawn ni amaro chu set up a new PC ti so ni next anga skip photangai du le siam hal te fingerprint om chi ni chuan create pin ti ni a heta hian 4 digit ani tlang puya chuti ani lo vek pon tlema complicated the pin mi te hian mai tura I du lo ani chuan include letter and symbols ti kher so I click anga letter le symbol itel kher lo chuan pin so I create thei don lo ani chuwang chuan include letter and symbol ti so ka hmangai lo ani olsam te in pin pa ngai kha kan chulut mai ani chuan okay itianga ngak le ngar dor ni aver loi zel maya chuan heta hian lan more tingai du le hei du thlang thei nakina setup le thei wangin accept imet le mayanga heta point du I thlang thei ni accept imet lenga heta po hian I du I thlang theia require only ti ka thlang tlang puya advertisement vel kan ning lutuwa amar chu I du thlang thei ka ti kha apoi mi alo chu heta po hian require only hi ka thlang le don ani accept ka met lenga heta po hian hei hi yes or no po ti thei yes po ti thei hei chu I du ni I hmang thei ani I thlang thei ani chu heta po chu tiang tho chuan an wai no chi ka ti tlang pui miron offer na sa thei lutuwa miron rengun lutuwa chuan hei hi chu tlang puin athen chuan an yes maya ke chuan ka mo lawa no chu heta hian he alo khasa vek mai ni yom na mun te khwemi ngai ni Microsoft account ai lo create to chuan alo khasa vek to ni chuan next itilenga chuan hei po hi an wai ber hi ka tlang pui I du cha chung ber poi thlang thei hi chuan engma ti dang lam lo ani pakhat ma atang chun ka thlang ngai lo top next ka ti to pa engma ka thlang lo chuan heta po hian engei thlanang ti chuan skip theia family use hi ka thlan sak thina chuan atang chun ka skip sak top apoi lo ve chuan hei po hi I du le nangma man tur ni chuan iPhone khan scan anga iPhone man lai khan scan mai ang iPhone mo Android mo khan chuan en connect ngal don ni iPhone nen khan en kim mai ata hian ein link ngal vek don all sama amma ero chu hei hi chu mi ta ni van ka skip photange chuan hei po hi hei back up your phone photo and keep them safe ati heta po hian I du le scan thei ma se skip don ni chuan yes import not now import du lo em ti vel khani hi I du I thlang thia ke chuan not now ka ti tlang pui mi ta ka siawani wangin thlang chin la bek le thia engma lo om lo ni hei chu dik hei chi du le decline thei du le continue di the ni hei nakina offer an pe don chia amaro chu hei ka decline tlang pui 100 GB chu kan mo lawang chu yes ti chuan poisa pek ti rang changa chuan hei po hi ti hian free da bla bla the next chu han ti photi la chan chu nakina all some te in Microsoft Word chu I activate thea hei hi game tan bi gani hei just skip for now ti hi ka thlan sak lang pui ni ngak de ule ngaranga chuan hei step 1 of 3 ni downloading ngai ti ta hi poimo PC tanin chuan power khai connect do ni hati mo I plug do ni ti kha jek tel boka 1 of 3 ania za thleng voi thum ein share don ti na ni chu khan pakhat na zawa pani na po za thleng ein share lenga zani vela pathum na so za thleng ein share lenga hei po hi post product ka tirang ka ti kha hei po hi rei khop mai minute som ni vel zet ka ha ka ti khan sign in na peng chengai sign in nga langa I log in anga aron langa ten tips tem te ka peng chunga my computer mo this PC mo ti kha pona om lo ti chen hetai lu tanga tiang che soni tianga
hetia pin to start ai da to chuan a chang chuan a son lu mai thei thin ani a thei lo chuan khatatang ve khan open file location a lu theya ti hian start a son ni lu tanga hnuaya son this pc my computer kan ti mai kha a oma so a son chua top thei thin ani kan son chuak do na yo a thei lo mo a fu chia lo niang ka te in try lenga i try lenga ala thei chuang lo ani chuan open file location a ilungai ni na china ka kalna tang po khan alu theya tuna chuan hetang hian I click anga open file location a so ni lu tanga this pc ti so I pot chuak top theya du le I copy ngai paste nei di khan pc kha lo om mai ani chuan window 10 11 ang vel hi chu heta hian start ai lu tanga helai button a son update and restart ti om chuan I restart ani lo pon I shut down nge ngai chuti ani lo chuan a work to rangin a work thailo update re ngai tu nak window xp window 7 te 8.1 kan man lai ang kha ni lawa tu ni chu software hin update chak lu tuka chumi ani wang chuan start a evalu re hian I enanga heta te hian orange color ang te alo omani chuan I shut down do ni chuan update and shut down ni lo pon update and restart iti ngai I slip tir to pai hon le zel chun di computer khan wifi kha aman turang pon man lawanga nakina chuna chia moi ti mayang ti khan to rai wakalanga ani lo bera somnga tanga zani in karan lo chas ngai don che ni ti kha kan soi le duwa kan channel te min lo clear sak thina wa hen kan lom tak zet ni ti kha kan soi non le du ni kan lo me